Lo zo turin an kal a hei tuivawl pel mek. Tunah hian lo zo turin Chalrang lam kan pan mek a, tunah hian kan hma bak chu Khawzawl Kawlkulh ah luah ngai tawh lo a, hetah pui lo ah englo anga chumi zawh ah Khawzawl an tawh mai a ni. Lo zawhna tur arsa an chan mek a ni Puia lo nei tu pa ber Val Emmanuel Lalbiak tih kan sa chan mek arsa hei kei sawm bawr vel chan mek a. A dang hi naktuk ate lo thleng leh tur a nia. Umm Khawzawl atangin lo thleng leng a. Lalmanga Lalmanga pi nu tir Lalmanga tupa Lalmanga fapa tiraw. Vawiin i inpuahchahna vel te han sawi la a. Aw hei kan inpuahchah nasa ve khawp mai a, chuan hei tar ho te a thei apiang upa engtinge kan tih ang kum a kal peih peih upa kum sawmriat te sawmkua te kal thei kan tum a. Chuan a kan rilru in a huap dan chuan a kal thei thei lo zawhna kal thei thei kha kal se kan duh a, chuan hei lo zawh ar ar kha sawm carry 80 leh vawksa carry riat te khati ang khan tin a tul chuan chal bel zel pawh kan inpuam a. E va ropui dawn ve. Chuan mi engzah vel nge ni thei a in beisei? A la hriat thei lo. Kan la hre thei lo na feh thlen phawt loh chuan. Aw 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 awle. Khawtiang ro mei an zam kar a, lelte ding ai zai tin vawr na, hmanan zui lai lung ding aiin, chuat tlang thing len buang zar a bel. Kim tem han dawn ila, kan chuanna tlang lem chu a zing e, parang chul tur i ui lawm ni, hmana ni nen a kan len na. Chaktiang a ai nawn a par vul e, kei ka tawn an ngai lungrun ni. I lo par lung min len turin mahse phu lo zun leng a ni. Kim ten han dawn ila kan chuan a tlang len tu a zing e, parang chul tur i ui lawm ni, mana dinen a kan len na. Dartiang ka tawn mang mawl a chuan Hello thu di kim ten kan tiam Hayang changin lai khum ka chul Sak ruang nem te ka tung lo che Kim ten han dawn ila kan chuan a tlang len tu a zing e Parang chul tur i ui lawm ni Mana di nen a kan len na. Ka tan ni hlu pial ral angin Kim ten han dawn ila Kan tuanna tlang len chu a zing e Parang chul chu liu i lawm ni Mana di nen na kan len na Pamai la i zun ngaiin Ngaiin ka au zel fal riangan Ka chuan zel ang a hring lan tlang a Nang lo len mawi ka tung mana Kim ten han dawn ila Kan chuan a tlang len chu a zing e Parang chu chu riu i lawm ni Mana di nen na kan len na Parang chu chu riu i lawm ni Mana di nen Hei kan chet tlatna vel tur chu a ni a helai hi kawn hi zau khawp mai a hei tunah te hianin saw kan hmu thiam ang em aw saw kilen an zar mek a tunah sawn eng nge awk ka hre lo saw bakchhia vel te nge hianin a thenin ah ei in thuk te leh a tul buaipui an tih hian then an che sap sap a ni chuan helai hi thlang lamah hian kal lawk ang hei hi dil Aw hei vawinia Chalrang khua lo zawhna a pawh pui ber tur a kan ngaih Upa Vanlalthangan lo a zo dawn a, chutah chuanin a feh tur hi mi 80 za bawr vel chu kan ni zawk ang, chutiang chu feh turah kan inngai a. Pui taka zawh hi kan tum a ni vawinia hian. Tin, vawinia kan lo zawh hi Chalrang khawchhuak zawng zawng te pawina min lo enpui kan duh a, he lo zawh pui tak mai hi min lo thlir theuh turin kan rawn ngen che u ni. A bik taka han sawm duh te nei em? Bung zung lamah te, mau bawk lamah te, chhung te, khat te lo thlir ve se tih te nei em? Aw, a bik takin vawinia piang ami an zawh takah chuan khulai dur tlak lama kan unau Lalzui te, Mahuani te ho te leh Maubawk lama kan pu Lalsanglian te, Pu Remliara te, Pu Biaksanga te, Upa Vanlal aw Pu Lalhlira te chung ho te pawh chuan lo thlir ve ngei se kan duh a ni. Chuan hei vawinia Sakei Thingham kawnah hian lo zawhna kan hmang dawn a ni tih kha ka rawn hriat tir cho a ni e. Umm a lawm awm e. Kum sangkhat zakua 60 khanin Pastor Pasena boral kum khanin helai tlang vel hi umm. Ka pu kha Chalrang Pastor hmasa ber a ni a, lo awm a ni a. Kum 60 a nih khan min boral san a. Chuan hei boral kumin helai tlang hi ka nu a fanu Vanram mawi lo a ni a, vawiin ni hian kan lung a leng em em a, an ni pawn an lo thlir ang a, helai tlang khi amahin ka pu thih kumin a nei a, chuan tunah pawh hei ka pu te ho zawng zawng ka nu te ho zawng zawng in lo thlir ve ula kan duh a, chuan hei. Thla kan rawn la a, ka pu Sanga thih kawn te pawh thla kan rawn la zel dawn a ni, in lo thlir dawn nia. Aw, tuna Pi Vanrammawi a sawi kha Education Minister hlui Pu Lalchhandama Pu Chhantea te, Pu Chhantea nu a ni a, Pi Vanrammawi kha. Helai hi Pi Vanrammawi te khan Pastor Pasena Thih kum a pa thih kum khan helai Sakei Thingham kawn bula mi tlang helai Sakei Thingham tlang hi an lo nei tawh a ni. Umm a ti khan a chiang viau e. Rawn thleng khawm tan mek a ni. Chhawmtu pawn nei chhe lo e he lampang chu umm. Lo lampang an chho phawt dawn a ni. A rawn thlen belh zel a vawiin hian mi za bawr vel kan ni dawn a ni. Umm he lamah hianin har mai lam aw ei leh insiamna tur lam a nia hei hi arsa hlang maw e arsa khap ruk bel vel chu nia a tiang vel zah chuan a nia e vawi chu pui mep mep khawp mai hep mai a han hawng rawh le unung le umm e. A chhah pawh chhah tha e, hei mung an tui lampang pawh chhah viau dawn ni e, vawiin chu. Kumina chalrang lo zawh tawh chuanin a chalrang lo zawh pui ber tur a ni a hei. Hei ti hian kan dini pawn an tih dan tur vel te an hrilh vel a ni. Tin kan lo zo hi pawh fuh te a keng tel vek mai ni tunah hianin ahh tlangval lal biak tluang a pawt dawn a ni. Cheng 20 a pawt a, hei hi tuna pawttu tur hi vawiina kan lo zawh na neitu nu ber Pi Ladinthari a ni. 20 tho kha kha chu a paih thei a. Aw tihan ka. Thil min sponsor tu Khawzawl kan Pu Sangte leh Khawhai kan U Ramnghaki te zar leh hei thil tha deuh mai kan dawng a nih hi kan va lawm em. Vawiin ni ah hian Hei Mampuia leh peka lo kan zo dawn a, tah chuan a pu Sangte te nupa Mawitei nen hei hi min rawn sponsor a, Pi Nghaki nen kan lawm tak meuh meuh va, hei an ni hnathawh ten taima sawt sawt dawn a, tianga ropui taka min rawn ih sponsor tute Pu Sangte te nupa leh Pi Vanramnghak hi chungah kan lawm em em a ni. Pi Hau buangin a pawt dawn a, eng nge pawh aw? 50. Aw, cheng 50 a pawt a ni. Pu Sangte te chungah kan lawm em em a ni. Tunah hian Chalrang khua upa ber Pu Roliana kum 94 in a pawt dawn a ni. Thang fung em aw. 50 e sponsor tu hnenah khan lawmthu han sawi duh ta i nei em? Mahse i pawh fuh loh chuanin nil a ni mai. Pu Ke Lalkaian a pawt mek a, engzah nge pawh aw? 20. Cheng 20 a pawt a ni. Aw Pu Rochungnunga'n a pawt a, engzah nge a pawh fuh aw? E khai a. Ka tluang lo a ni e, a rawn ti a nih hi hei. E pawt fuh lo tlat mai. E ni maw? Umm le. Pi Zothangpuiin a pawt ve leh a, engzah nge pawh dawn? E 50. Umm. Cheng 50 a pawt a ni. Kan sawi leh sawi tawh hnu vawiina mi rawn sponsor tu hi Pi Vanram Nghak hi Khawhai leh Pu Zo Pu Sangte te Khawzawl a ni. An chungah kan lawm hle mai. Aw Pu F Lalramhnaian a pawt ve leh dawn. A chhe lam a pawt fuh dawn lo vak ang ve ngaw rawh. Ka liam mai ange e. Khai a ni pawh lak lo tlat. Aw lak lo tur kan siam alawm. Kan saw thinghmun ka han thlir a. Umm lo zo tur a rawn kal zel e tihian. Umm kal pah te pawn. Kei khan pawt a e cheng 50 pawt fuh hlauh mai he lawmawm hle mai a vawiin chu a cheng 50 an hlawh der mai a ni. Sang sang an pawt ve leh dawn. Chocolate a pawt em aw. 50 aw. Cheng 50 sang sang an pawt a. Ai ngaw rei pawt fu ve lo tlat mai a khawimaw ip te pui hnih e. Chalranga upa ber tunah hianin hei lo zawhna a rawn tel ve a Pu LP Roliana a ni a thing ingaitlang chu a thleng chho phei ta chiah lo a ni helai thleng hei thihkawn ram lam. Thleng kha min rawn fan pui ve bawk a, vawiin chu kan phui sui kum upa tak tak te hei Chalrangah chuan tunah kum upa ber a ni a, kum 14 a upa a ni tawh a, tihian vawiina kan lo neih hi ah kan lo zawh hi min rawn fan pui a ni, chungah kan lawm tak zet a ni. Aww a va lawmawm em. Umm tunah hian lo kan thleng tep tawh a kan zawh tur. Hei Pu LP la rotluang a ni a, hei vawiin chu a then kan kal lam a, a then kan in pel sung mai a ni haw lam aw a then in an fang zo tawh a ti hian pawh aw ei siam tu lampang te pawh an rawn chho a ti hian khu lamah an chhuk thla leh dawn a ni umm khi lamah khian thil ngaitlang lamah khian kan chuang chho dawn a ni. Chu chu Usi chawhnu thahnem hmuh a ni a mawi hlawm hlawm mai. Pu si chanchin mawi a MPK hei sawhthing lo kap a vitamin tha tak mai a ni. Helai hi thing in ngaitlang an tih kha a ni. Chho nger nger khawp mai. A hmasa ber hi hei pu Remkunga Aizawl vai vakawn a nia. Lo zo turin in chho dang dang mai a. Ti ropui khawp mai. He hei an lo ti ropui khawp mai a, lo zo hi kan han thlir ve thuak thuak thin a, hei a tak ngei a han hman chu a lo nuam dangdai viau dawnin ka hria hei. Lo kan han thleng tan a tunah hian lo zo tur te pawh hmun dangah an han ti chur chur mai a, a boruak te a nuam a, tin hei ram boruak te a thiang a, ih a nuam ka ti khawp mai. Hetiang hi tih zel tlak niin ka hria hei buh te sawhthing te hei an tha hlawm bawk a, a phurawm hle in ka hria. Umm kan lawm e. Angel hawl thlak ni awm tak mai pawh helaiah hianin a rawn tel ve a ni. Helaiah hian a inrem khawm anga zai an vawr dawn a ni. Hui hui. Bye bye. Umm. A utlana pawh a rawn tel thei a vawiin hian motor a rawn thawh chhuah pui a chungah kan lawm tak zet a ni. Umm. Hei lo kan zo a a nuam a ni. I chauh hmel ka ti mahse i chau tem. Ka chau lo. Chau lo maw? Eh eh aw a lawmawm hle mai nuam kan ti tlang vawiin chu. Umm. Helai hi vawiina kan lo zawh chhoh lai ber chu ni hei a vui suau tawh mai a. An ni pawh hi buhban hlang. An ching a aw tunah khi khi lam atang khawzawl lam atang te khawhai lam atang te neutral rang atang te leh aw a thut hmun eh chal rang lo eh zawhpui ber a nih hial ang tih theih tur a ni vawiin hi hei kum upa lampang eh te nen kan ni ho a umm eh aw ti hian zai an vawr leh dawn a ni. Khuangpu khi tlangval a biak tluang a ni. Aw e Pazuala pawh nuam a ti khawp mai khi. Aw Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang. Umm a va thlamuan thlak em aw a tam zawk hi kum sawmruk chuang a ni tawh a kum sawmsarih te tiang khan an in ni nuaih a hei umm pu L P Rohlir te pu Lalkaia te pu Vanlalbela te pu Ramhnaia leh pu Ramthianghlima te pu L P Liansiama te pu Arsangthuama aw he. Hei lo ti su su. Helamah le ah hei nei tunu ber ania helai bawr hi hah pui ve khawp mai kumin chu aw aw e lawm tak ani hei aw pachhawna pachhawna pawh hei khawzawl tang a rawn phei vang vang ani aw puia lalram hnaia ani umm pi Mizopa chhani te aw hei palura nupui i pu ro chung nunga te hei ka pu te pawh an pahnihin umm he hotu pa nen khuan kum sawm chuang kum sawmhnih dawn an pahnih khuan a inzui a inngai ve viau ang ni pawh khu umm. Vawiin ni ah hian lo zawh kan duh em em na chhan chu kan ti phawt mai ang a chuan hei kan tu leh kan tu te pahnihin helai sawlai saw chu chu ti hian an ni Lalnun peka pawl kua zir lo la kumin chu hlo tho rawh kan ti a Mampuia. Aizawl atangin a lo chho va, a ni pawh ti hian hlo a rawn tho va, chuan hei kan lawm em em a, mi han thlir u langin a lo a te chu engmah a ni lo va, marawh chu Pathian min hmangaihna leh min khawngaihna avangin tiang hi kan tute pahnihin an tho ve te hi kan lawm a, chuan hei aw chuan hei mama te nupa leh eh lura te nupa leh tunge kha aw Lalremkunga hming hi ka theihnghilh ziah mai a Lalremkunga. An lo chho a, an thiante hei an hmangaih a, an fapa in lo va nei a, ih an tupa nen chuan ten an zo turin an lo chho va. Chutih rual chuan vawiin ni ah hian ka lawm em em na chu kan pastor Pu Ngura rawn tel a, hei Pu Hnaia te Khawhai lamah Pi Nghaki te ih Khawzawl lamah hei kan makpa pawh kan ti phal lo a ni chu ih kan kan fapa upa ber ang a kan ngaih a nia chhungkua min dawm em em a ni hian chuan hei ih an nu hi deng hming lian hi a nia umm kan pa u fate hi an ni a tin a aw pu Ralliana. Pu Ralliana a nia kan pa u hi chuan a fa upa ber Machhawna a lo tel bawk a, khi tak hi a ding a Machhawna hei hi a chhang chiah Madengi an fate nen an lo kal a, ah vawiin ni ah hian kan lawm em em a keini tar pahnihna thei leh thei lova naupang enkawl a kan lo tih min rawn hlut pui a, tin kumin hian kumin bak hi chu lo dang kan neih pawh. Ih kan ring tawh lo va, kan nei peih tawh lo ang, kan kalpui peih tawh lo vang tih kha kan rilru a awm lian a. Tin, vawiin ni ah hian kan pastor te, hei Pu Ngura te, ih Upa Pu Bela te, ih Lalhmingmawia te, Pu Siama te ho te ah min rawn haw va, lawmawm kan ti a. Laltanpuia hi lo thleng lo va ni. Aizawl a lo chho va hei. Lura te ih Rema te aw sa te an rawn lei a ah min rawn hlut sak hi kan lawm tak meuh meuh a vawiin ni ah hian kan lawm a ni chu tin hei vawiin ni ah ih. Kan pa thawhpui Pu Siama kumkhua lo inzui thin a nia Pu Siama hi Pu Liansiama lo tel ve thei a kan lawm a hei Mamuale te ho leh ah dang dang kan naute an lo tel a khi Hlutei te ho Muanpui te ah Bitea te ah min rawn tih te kha ka rilru a awm rum rum mai a ih engmah kan thar dawn. Angin in hmu lo mai thei mahse kan lawm nei lu kan ti ve lutuk a ka sawi chiang lo hi naupang te nen kan rin nuai hi chuan hei tian ka sawi a tawngtaina ka hmang dawn a maw chuan. Khawngaihna khat hmangaihna khat i mi enkawl leh i mi kaihhruaina hi Chak lo leh ringhlel chung pawhin Lalpa awm mai ila nang chu i rinawm a, vawiin niah hian kan hmangaih tak tak ten engmah ni lo ni mai ila Lalpa hei lo te pawh kan tute pahnihin an thlo va, Lalpa vawiin niah hian min hlutpui em em a, hei. Hmeichhe ho te pawh ka thiante ho te ah kan pastor hovin tin Khawzawlah kan naute nen Lalpa helai chhungah kan upa rual te nen a thei thei helai hmunah hian Lalpa kan lo kal khawm a ni a helai hmunah hian Lalpa nang ropui ber la kan lo te Lalpa ropui kan ti lo va marawh chu keimahni tawkah Lalpa i mi pek tawkah ropui kan ti a, kan lawm ve ngawih ngawih a, nangin heng hmang hian kan thinlung te i ti hlim thin a, ropui kan va ti tak em vawiin niah hian hmangaihtu te lo kal khawm hi Lalpa an thasen zawng zawng te hi nangmah in rul leh la tin khu lamah Kawngpuiah helai hmun te rem loh avangin a hmingin ei leh in tur te kan buatsaih a, Lalpa chungte pawh chu kan puar emaw puar lo emaw hlim taka i ropuina tur atana kan ei a kan in kan duh ber e. Vawiin nia hian nang lo ropui ber ang che. Tin vawiin nia kan thil tih zawng zawng hi min hmangaihtu ten hmun hran hranah min lo thlir a, Lalpa helai hmun te hi an ngai ngawih ngawih a, khawtlang te hi an ngai a, an hming pawh an sawi ning thei lo. Tin hei tar te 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 kum sawm riat chuang te, kum sawm kaw chuang te Lalpa i khawngaihna avangin an kal thleng thei a, helai tlang te pawh an kal thleng thei a hei kan pa thian ah upat pui ho te pawh Lalpa helai hmun an kal thleng thei a kan rin loh Pu Sia te ho te Pu Kaia te ho te pawh ah Pu Roa te pawh an lo kal thleng thei te a ropui kan ti i chakna a ni tih kan hriatin i hnenah lawmthu kan sawi nawn leh a che. Lalpa kan naute ho zawng zawng Khawzawl lam atanga lo kal te pawh hlim takin an nu te an pa te awm tawh lo mahse Lalpa helai hmunah a awm a dam chhun a te kan inhmukhawm te hi kan lawm a Lalpa vawiin nen kan lawm tak meuh meuh a ni Khawzawl ah hei Purina hovin an lo kal phei a ani Purina pawh hi i hriat ang khan chhungkaw hotu upa ber anga fa anga kan neih a ni chuvangin chhungkua te min uap zo em em a vawiin nia hian a chungah pawh lawmthu kan hrilh a tin hei Lura te Nghaki te ho ah Lalremkunga te. Hei kan naute ho Newchal rang lama mite pawh hmangaih leh duat takin kan tlak bal leh kan tlak chham hlauhin Lalpa min rawn kuah te hi kan lawm em em a, i hnenah lawm thu kan hrilh bawk a che. Vawiinah nilengin min awmpuiin min kaihruai la, Lalpa keimahni theuhah vawiin ni te hi nangmah lamah hlawk nan kan hman theih nan leh i ropuina kan hmuhna tur atana mal min sawmsak theuh turin i khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Hei kumina kan lo neih mek a aw a sang lai ber a ni a helai hi thing in ngai tlang kha a ni a he hei kum aw kum tam tak an hmuh tawh loh kha a hmunah ten han hmu a Khawzawl leh Aizawl aw hmun hrang hrang atang khan an lo kal khawm a a lawmawm tak zet a ni umm. Boss ber a ni umm aw. E hei ka pu si pawh a rawn hawl phei ve a tuna kan awmna mek hi thih kawn a ni a van lawmawm em vawiin zet chu aw umm aw. Lalawta sipai an kap lova hemi kawrah khuan an dah chu chu ni engmaw zat hnuah khan khawtlangin an vap te chhuak an hmu a an la Hei khulai sawntlung ka pu sawi mek kha hei hi thih kawn helai sawntlung pawngah hianin Sanghluna leh Lalawta te kha vai sipaiin an lo that a, rambuai kum sangkhat zakua sawmruk paruk khan helai hmunah hian an ruang an lo dah a ni. Helai hi kan hriat theih dan tur chu Sanghluna thih kawn tiin Chalrang chuan kan hre ber zawk awm e, thih kawn umm umm hei kan ni nia khawhai atangin vawiin lo zo turin a rawn kal vang vang a ni. Bang le e aw um Dennis hi pa ania pawh fu hi pu chawng sang lian a khawzawl in mi rawn sponsor ani aw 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 pu chawng sang lian a khawzawl leh aw a kan hi nghak hi khawhai a pi ram thar nghak hi khawhai mi rawn sponsor ani le an pawt lui lui mai hei i pawt fu em aw e khaia then chuan pawt fu lo tlat mai aw puel pi lal muan kim a a pawt fu dawn em aw e khaia va va fu bik ve enge in ziak e em ringawt chocolate ani chu em kha chocolate ani aw palura khan a pawt ve dawn em e khain pawt luai luai mai aw pirem rimawi a pawt ve dawn a pawt ve enge len ang e van nei tlat mai ani pawh sawmnga khami kha lehkha kha lo ken zel tur aw aw mawiin chocolate mawiin chocolate a pawt pua aw dipin sawmhnih tunah Pu Lalchhanthanga pawt ve dawn kan ri lui lui mai sawmnga ani em khei maw rawn saw teh rawn saw teh. Khei maw chiang ami e anih hi sawmnga pawt fuh tlat aw pi rawng hnih lovin a pawt ve a enge a pawt fuh ve enge fuh lo tlat mai fuh lo a van pawi ve em fuh lo ka pu e tawng i pawt ve dawn pawt ve rawh le aw pawh thei e aw var kha cheng sa pawt fuh maw e khai va lo awm ve aw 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 e hei um hotu pa pawh a rawn chho thei a vawiin chu kan phui sui khawp mai a zarah um an unau in hei e hei vawiin lo zawnah hian kan hlim khawp mai nuam kan ti um um aw aw le a pawt fu an pawt ve dawn a hei a pawt tawh chu kan pawt fu dawn em a pawt tawh chu aw le An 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 teh le. Um. Ka pan an pawt ve a. Ka liam mai nge. E hei ha. Fu lo tlat mai. Fu lo. Oh. Le ka pu kha pawt ve le rawh se le. Aw a special in aw upa ber kum 14 ni tawh eh ka pu hi Puelpi Roliana Puelpi Roliana kum 14 a ni tawh a ni hian eh cheng sawma pawt fu a aw aw lak dawn em Aw chocolate a nih kha chocolate. Eh aw eh aw chocolate a pawt fu e ni pawn. Tunah sawm bik an sawm bik nula zai thiam in a pawt ve dawn eng a pawt fu dawn em. Aw cheng za pawt ta. Eh khaya van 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 nei ve. Aw ka liam mai ange tih vel ngawt ai chuan a zia ta deuh e kha chu. Aw. Aw. Aw pinin hi mi sawmhnih aw. Pawh fu va tam em vawiin pawt luai luai mai. Pathian bawr su. Aw chocolate a nih kha. Aw chocolate. Hei chu i pawt zing tawh riau in ka hria. Eh la pawt ve lo maw. Pu James Laltlanmawia pawt pawh fu pawt dawn em. I ho van nei thei ve mahni lah khan in cheng sai pawt fu tawh bawk a. Ah eh van nei riau mai. Aw aw. Aw. Khawhai atanga khual ropui lo kal a ni a enge a pawh dawn enge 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 le keu rawh le keu rawh le fuh viau lo fuh viau lo tiin ziak tlat mai kha chu Puelpi ro hlir an pawt ve dawn enge ni pawh dawn ho khan cheng za pawt ang a ngaw rawh aw Enge le? Midang ka lo kian mai ange. Em chhangte. Em chhangte le. Oh, Pu Mas Lian chhangte in pawt ve a, a fuh dawn em. Um, paluran an en sak a. He khaya van nei bik ve. Oh, oh. Hello mo. Oh. Oh, oh. Um, Pu Ngura Pastor in. An pawt ve a, fuh dawn em? Eh, khai a van nei a lak tlat mai. Aw. Aw. Aw, pulal kai a. Pawt ve leh dawn, pawt fuh dawn em? Khum beu, a khum beu hi a rei tawh hmel khawp mai. Khum beu nalh tak mai hi ni. Um, de, fuh dawn em? Fuh tak maw, fuh lo tak maw. I khai a tawp lampang an che tha thei riau mai. Aw. Aw tunah pek i pa. Um. Le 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 eng tak chu pawh. Enge? Eh sweet sem dawn maw um eh sweet a vawr dawn nakinah ni bin sweet a vawr dawn bawk a ni a va nuam em vawiin chu aw um Puma rema hi Vako fans chal rang em em mai a nia ani zarah hian kan phui sui hle a ni vawiin chu Aizawl tang rawn kal vang vang mai a Aizawl welfare a i thian te khan bai bai teh. Um comment te pawh aw aw he aw a lo awm e um aw ka uin a pawt dawn a um aw cheng sawm nga ti khan lo keng ro aw aw e khai van nei hle mai heta heta hei boya aw pi zeni te chhungin an pawt ve le aw ka liam mai ange aw aw Um. Pu Zoan a pawt ve bawk a. Chocolate a nih kha. Chocolate. Oh. Pu Ram Thianghlim a. Ani pawt fuh dawn em lo en chin ang. Oh, chocolate a nih kha. Eh, chocolate lam. Um. Um, tuna Khawzawl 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 lam tanga lo kal. Um. Pu Chhawna. Oh, chengza. Eh, khaya ka pawt fuh ve. Chengza pawt fuh tlat mai. Um. Ka pu hi. Pa biak a. Um pa. Aw pa biak a. Pu biak a. Aw. Ani hi Kan hotu pa. A thian te chuan thisen a rui thin an tia. A van duai ta. A van duai tlat mai. A van duai ta ai rui. Aw a van duai hlauh mai. Um. Fu hi ticket a ticket nen. Tin aw sum a inhlan zel a ni aw e khai ngam sap sap mai aw e khai a van nuam em. Um khei maw i pawisa kha lo ti lang bawk la aw e khei pawh fuh a ticket nen hei an englo mek a ni sem mek a ni. Aw pu si pawn hei a rawn la dawn mek a ni em chhangte pu mas lian chhangte a ni. Aw saw lamah sawn sweet an lo vawr bawk a awle sweet te an vawr aw e e e. Ô. Ô ô ô ô. Ê. Ô. Ê, khai. Ừ. Aw eh ni bin ni bin pawh ah sweet an vawr a nuam a ti khawp mai ni pawh sawn umm eh a nuam em vawiin chu. Ih ah an va ti ho en lo a zim zim nen te pawh an ti maithei a mahse vawiin diah hian kan tih chhan chu hei tunlai khawvelah Chhungkaw tin te, intodelh te, thangthar ten intodelh policy hi an kalpui nasa em em a, mi khua aia kan nufual bik hi kan hlau a, chuvangin tun hma zawng zawnga Chalrang khua khaw thenawm ten a pur an chawhna thin kan ni thin a ni. Tun hmain chu chu tunah engmaw chen atang khan kan inthah dah a, ih keini khua chang lo pawh Zoram khua tinreng te hi kan inthah dah a, chung chuan lo min neih tir lo a tunah hian ih kan khua kan han thang harh leh dawn tih te ih kun hnathawh hi kan Bible in mihring sum hlu chu taihmak a ni a ti. Chuvangin tunge sum duh lo awm Tu pawn kan duh vek a ni. Kan taihmak chuan Pathianin leilungah hian hausakna tam tak buh leh bal a dah a ni. Chu chu a takin kan hria a ni. Chuvangin kan tu leh fate zawng zawng kan then leh rual zawng zawng te vawinia hian ih chutiang thu ih inngaihthlak leh inhriat ka duh a. Ih chuvangin kan lo Zawh lamah a ni lo, kha ka thusawi kha in talent anga tichuan i Chalrang khua din chhuak tur tung ding leh turin leh i ti hmasawn leh turin hei pa chaw thut hmun kan ni a, chuvangin i thahnem ngai takin engkimah kan tihna lam apiangah Pathian a ram leh felna zawng hmasa ro tiang khan Pathian kan rawn anga Pathian Lalpa hriatpuiin a hriatpui turin kan sawm anga tichuan lo kan vat anga kan ih buh kan tuang a tikhan kan ti chho vek dawn a ni. Chutiang atan chuan kai kan tu leh fate then leh rual zawng zawng te hi ih vawinia hian ka fuih duh cheu a ni. Tichuan hei ih hun a sa lam leh ih ei lamah kan in eng lo lo Vawinia ka thusawi tlem te kha i Chalrang khuain kan talent a hma kan sawn phah theih ka beisei tlat a ni. Chumi duh chuan kan ti a ni ber pakhat a na. Tichuan Pathian malsawmna kan dawng a, hei Peter-in a buaipui a, kan nu hi hnathawh lamah hianin nasa em em i ti mai ang. I sawi tur a tam lutuk. Kam ding ka ni chung hian leipui Huan a nei a, khu kan huan te khu ih kan nu huan a nia, a hming ka tum a khin. Chuti khawp a kan nu hi ih ram pachal ah ram pachal a ni. Chuti chung te chu kan sawi tel duh mai mai chu. Chungah te chuan nu ho tan te pawh ih hei a fa te tuna Zuala leh Mami te heng te hi kawng thum a mut a, khu tuna Pu Biak Than Zau a tichuan kan pastor-in hun han hmang ve leh tawh se tha nge. Ang reng deuh kan hmang lawk ang a, ih tawngtaina te kan nei hmain thu tawi te kan sawi duh chu hei helai Chalrang Pastor bialah kuminah khan han awm tan a, ih a nuam khawp mai a, hei kumin ah pawh lo khan an zo nak nak hlawm a, keipawh vawi thum lo zawhna ka telna a ni ve ta a. Vawiin kan lo zo hi chu tlemin a sial deuh mawn chu kan ti a, a chhan chu Nausen atanga kum 93 mi ih khatiang kum ih aw kuali kum in ang lo tak tak mai kan pung khawm a ni a, ih a ropui dangdai hlein kan hria a, ne hei lo zawi hi ih kan pi leh pu te atanga ih an hun ropui an lo nghah leh em em thin a kha a ni a, eh chutiang chu keini pawhin ih kan khawtlangin hetiang hian ka han hmang chho a lawmawm in a nuam hle mai a ih vawiinah hian ne upa la sawi ang khan ka rilru ah thil chi hrang hrang a awm a kan pi leh pu tena an lo an zawh laia an rilru put hmang leh tun huna kan rilru put hmang hi a la in ang em tih lai ka rilru ah ka khaikhin fo thin a khati hun lai kha chuanin lo neitu kan pi leh pu te khanin an hlauh ber chu in to del lo a kha an hlauh ber chu a ni a amaherawh chu tun hunah hian kan lo nei dan te kan en kan en a ih a hminga ih lo han nei ve hrim hrim duhna thinlung kan nei vanga lo nei ta mai mai hi kan tam em aw tih lai kha ka rilru a awm a ih helaiah kuminah ka rawn awm a kum tir lamah kan leng kual a eng nge ni kumin thlawm hma in nei em tih te kha inzawt a. A hming chuan kan nei, ṭin khat hmun chu kan nei, a ṭin khat pawh kan tu lo. Ṭin khat kan nei chuanin ka into delh awm si lo va, ṭin khat kan nei leh ṭin hnih kan ṭin hnih hmun kan nei hi kan buai dan hi a inchen reng ang em le tih lai te ka khaikhin fo ṭhin a. Ih chu laia chu nia bang lo chu hei. Pathianin mal min sawm a, a hun takah malsawm rua te min pe a, chumi vang chuan kan lo kan nei ang chhun chhun te a tha hle mai tih kan hmu a, i a lawm ka ka ti a, kan khawtlang hianin Pathian hnena lawm thusawi tur hi kan ngah hle mai tih lai kha i ka rilruah a awm a ni. Hei nimin lamah sawlaiah Elva chhuah lampang ram te kan va fang kual a, Kum tharah hian saw lampang saw kan ṭheh tur ni te pawn kan hria phur awm hlein kan hria a, ih kumina lo nei te leh la nei lo te pawh hianin ih kumin kan lo nei Pathian malsawmna kan dawn atang hianin ih lo nei lamah hian min ti phur ta sela ih kum tharah hi chuanin a tam thei ang ber hi lo nei ila a zau tak tak te nei ila tih lai kha ih ka rilru a awm hle mai a, ih helai keini ih Chalrang khua hi Midangin min rawn pui dawn lova kan intodelna tur hian a intodelna tur hian keimahni hian maw kan phur sang ber a ni. Kan phurna hi ih kan mawhphurna hi a lian ber a ni tih lai kha ih kan rilru awm ta sela. Bua te leh thlaiah te hianin intodel ila kan khawtlang chu khawtlang nuam kan ni mai dawn a ni tih lai kha ih ka rilruah a awm reng thin a. Ih khawi hmun pawh ih khaw intodel hi chu khaw nuam tiin an sawi thin a. Chulaiah chuan keini khua te pawh Khaw nuam tia mitena an awh sawi kan nih theihna tur atan chuan kan intodel hmasak phawt ta hi a tulin a pawimawh a ni tih lai kha uar deuhin kan sawi hmasa a ni. A leh tunah chuan Pathian hnenah tawngtaina ka nei anga i tawngtai zawh hianin Lalbiakna chu sawi lo mai ngawh pui a nawi i naupang nen kan ni deuh a, tawngtaina ka nei ang ni chuanin chaw chu kan ei mai dawn nia. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian ropui min hmangaihtu. Fakna siamtu chuanin Aw Lalpai malsawmna hlu kan engkim chungah a lang. I thu lo chuan kan nunna hlu kan neih zawng nen a ral ang tiin a lo sawi a. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu he chalrang khua pawh hi i malsawmna ropui tak mai kan dawng a. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu kan huan te kan lo te Nangin mal i sawm a, a hun taka i malsawm ruah te kan dawn avangin kan bu kan thlai te pawh Lalpa hmuhnawm hle mai. Hetianga Lalpa kan khawtlang i malsawmna kan dawn avang hian kan lawm a, kan thlai te nangin a mal i sawm avang hian kan lawm a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa kan Pathian ropui min hmangaihtu, vawiinah kan hun hman i hria a, Helai kan rawngbawlpui pa Vanlalthanga te Lalpa an lo zovin khawtlang mi a pui a nawiin helai hmunah kan kal chhuak a ni. Anni pawh Lalpa an lo nei ang chhun chhun te, nangin Malisawma an buh te pawh Lalpa a hmuhnawm hle mai. Hetianga nangmana Malisawm avang leh an thlai te Lalpa an buh te nangina Malisawm avang hian kan lawm a lawm thu kan rawn sawi e. Nai hual him kan duh a, Zu va laka te nangmahna i hum him kan duh a, a hun taka i malsawm ruah te an dawn kan duh a ni. Chutiang tur chuan Lalpa i malsawmna kan dil a, hlawk taka Lalpa an thar theihna turin nangmah an tanpui ila kan duh kan rawn dil che. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu tun hunah hian he kan lo zawh Lalpa zawh a lawmna ruai te kil turin kan inbuatsaih a ni. Khawngaih takin kan ei leh in tur te min kilpui la, kan taksa leh thlarau tan hriselna atan min tih thianghlim sak la. Chu mai lovin kan inhmangaihna, kan inpumkhatna leh kan inpawhtawnna tizualtu hmanrua tan te min hman sak leh ang che. Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Ti hian chaw kan ei dawn mek a ni. Ka in line thui khawp tawh mai hei. Tihian chaw kan ei zo anga kan ah ṭin phei mai dawn a ni. Kan fatute zarah hian vawiinah hei chaw tui tak mai an ei thei dawn a ni. Vawiina kan lo zawh nei tupa ber leh a thawk tupa ber a ni hei Valpuia umm fel khawp mai a ni hi. Aizawl lam tang lo lo a rawn nei vang vang a ni. Em chhangte Pu Mas Lian chhangte a ni. Ka pu puar deuhin aw. Aw, puar deuhin aw. Aw, i kham dawn em kha kha i kham ang em e dawh nawn theih aw. Pai na ki ku package house top mai tian. Putea Puar tawh in aw Chahlui kan kil ho mek a tihian mi zah dawn mi sawmriat bawr vel kan ni a umm nuam kan ti khawp mai hei vawiin chu luih luih mai a na umm mi sawmkaw vel kan nih chu umm. Sakai thing ang kawnah hian tian tui khawhlui kawr ami kha tian tha tak maiin a haw tar tar thei a hei intih intih fai nan vel insil fai nan vel tian lo bul lawk a ni a hmang tangkai khawp a ni. Vawiinni ah hian kan lo zawhna lo tel zawng zawng te chungah kan lawm a. Chutih rual chuan tel ve thei lo. Aizawl a ka nu te ho te, Makimi kan fanu te maw ih chung te ah a nu zirpui te leh a nu Rinmawi te, nu Sangkhumi te, Manipur a mi kan chhungte zawng zawng Aizawl a kan chhungte awm zawng zawng te, Khawzawl a kan naute lo kal zawng zawng te ah dam takin hawng silangin ih tluang takin ih hei kan lawm em em a min hmanpui zawng zawng tu te chungah pawh kan lawm a Makimi ka kan kan rawn bai bai a ni a pa nen chu ule dam takin kan inhmu leh dawn nia lo. Lo zotu mi sawmkua kan ni. Aw. Rawh le. In zavaiin mang tha vek ule.